security officer Luis Jaramillo hi office building lian tak maya hian na thoka zankhat night round na nei lai hian thom danglam tak mai hi second floor lama hian a hretlat maya chu room la chu zan lama chuan tuma an ombok si lova mak chu ati hle maya chumi wang chuan a phone camera chuan a thom hret na lai chu alo lakuala chuta thil thleng chu hei hi ni thil danglam deuh ilong mu thei mialem khatia laita room chung thim nau tak mai achun ko lai khan me chia ti hriat tak mai mai hi ron lang zokin second claim te nuwa abozui le ta ni uluk taka kan en chuan thim jing atang khan me chia ni om tak hi arun lang theya Lucian atnuwa asui le danin helai muna hian office worker pakhat me chia chu aboral thu chu soya he video lo clear tu he officer lo thok ve thin te chuan an officer thok ve thin thla ngei ni chuan an rik ngen bur mai ni tak tak ni thei takang mo mi pakhat chu azan mulai hi achan po hriat tur om em chung si lo hian chiang zet mai hian arun hara a phone an en chu jingdar thum le min somli paruk vel alo ni towa mutle mai an tum chu ama lo thlir reng tu eng thelemani chu om tlat ni chu na hria a in chung vel chu an en kula chuta kil khata hian thil dum do tak mai enge ni ti po hria thar tak hi wa mu in apan hnai ngam mai lawa chumi wang chuan a phone camera chuan chu thil chu alo la a brightness te an pek deuh chuan he thil hi alo om reng chu ni in a thil mu chuan in nei tu pa chu a sok hle maya mak chu ati hle ni light chu man mo tak chuan onin dokan noi chu awa ena ma se a camera a thil lo lak fu chu mu tu reng alo to lovani mi hring ni om tak kha thil dum khan dokan noi atang khan in nei tu pa mu hi lai hi alo thlir reng ti na ni ya ngai thataka mutle chu a har ve du to khopang le August ni sompariat sang ni somni pali khan sinistia hian thil danglam tak mai an chen ni na hian atong tlat maya ruma ha dam taka umlai chuan in hnoi lama a ui chu na sa tak mai chuan a bo chiam maya enge chan niang tia azuk en chuan eng thil ma chu amu box si lawa chuti rolin a ui chuan thil mu le hriat anei ni ti hriat takin lo mel tak hian alo bo chiam maya amu ve thei si lo eng thilimuni tak chu amu ni mai thei ani angai tha thei lo chuan an home security camera video footage su enin chuta chuan he thil danglam tak mai hi sinistia chuan amu chuak ta ni room chunga chuan thil pa ngai ni lo ti hriat tak mai thil dum lian zet mai hi alo chilai hi alo lang theya sinistia chuan a suidanin a ui hi ambo zen ngai lawa ma se tun tum zet chu thil mu le hriat anei ni ti hriat takin ambo chiam maya alo bo chan po hi a om viau mai kha thil dum khan sinistia chair pakhat chu arun ti chelai hi alo lang thei boka he thladum hian sinistia ti na hian eng thil chunge ati ni tang le sinistia po chu a thil mu wang chuan hlauna chuan ron manin a hlau hle maya hian chen nei na hian thlaswal eng thilemuni tak chu arun cheng ve ani mai thei ani amoro mx1 hian social media lama hian an chen nei lama an thil ton thil hlom om zet mai hi arun sera zankhat chu an chen nei na hian
tui moni eng thil moni hian an kongka chu arong kik le thina hetiang thil hi an voi khat ton na ani to lova voi engama zat mai an lo tong to thina ma se tun tuma chuan midang te mu ve thei ngei tur chuan lo record fu chu atuma ti chuan amoro ms1 chuan a phone camera chuan thomron chuan lampang chu pan na in a phone camera chuan a lo record ta Vente. ¿Le están tocando? Sí. La niña empezó a llorar. Ya no haga mucho ruido para ver quién es. No prendas. ¿Cómo rápido? Está bien inquieta, ¿verdad? Sí. Ya son casi las 3 de la mañana. ¿Dónde están las llaves? Hoy. No se ve. Voy a ver, bro. Ya. Ahí quédate, espérame. No hay nadie. No hay nadie. No, voy otra vez. No se ve nadie. Así menos. ¿Quién será? No es nadie, Ceci. Yo creo que ya nos subimos a dormir. Ya. Vámonos porque igual le voy a enseñar la hora. Siempre pasa lo mismo. Miren. Son casi las 3. he thil khlena tanga zan tampo ala vei lawang tia chuan he thil danglam tak mai hi arong thleng leya zan khat chu amoro chu amut thil thelo wang chuan computer a chuan games chu khela anu puile fa chu inchunga chuan an mu hil towa heti la hian he thil danglam tak mai hi arong thleng ta ni ¿Qué es eso? Son casi las 3 de la mañana. Hay alguien allá afuera. Hay alguien atrás. Ahí está parado.
an chau kalama chuan tunge ti por hriat lo drop thom hi arun oma ma se chau ka vai en chuan eng thil ma hmu tur alo om tlat lo he thil hian amaro le anupui chu ati hlau hle meya ma se hei chau hi an chunga thil thleng alani tlat lo he video hlum om zet mai hi ilo en chun zom le teang an gate pon lampang atang hian eng thil nge ti por hriat lo thil var lampang hian amaro nu puin naw pom lai chu alo bi thlai hi alo lang theya eng thil tak chu niang mo mi hring pa ngai chu ani mel chi lawa ramhui lampang eng thil mani tak chu ani ngei melani Daniel 25 inti hian social media lama ekan entur video tanglam tak mai hi aron pho chuaka Daniel le partner hian hen cheni na hian thil tanglam tak tak hi an lo tong ve photo thina an home security camera chuan tum khat chu he thil hi alo record fuwa Cardo! This just opened by itself. While I was in there. Did you move Mickey Mouse? Close it, please. Nobody's in there, right? An room chunga closet kong khar chu ama chuan aron in hong rengot maya in nei tu te po hian mak chu an ti hle ni hei hi atop na alani tlat lo eng thil nge thleng zel ilo thlirang Get a tissue. I'm picking my nose. Don't yell like that. I was putting my hand by my nose, but I Look at wasn't me. picking it. First of all, don't raise your voice like that. Inappropriate. And see, now the ghost is very upset. Don't do that. Daniel an fapa azil mot lai chuan an bula an thil hun chu khoi tu ommi lovin arun tlaringot mai boka hekte ba ka hian atop na tan heng an thil ton te hi ilo en le teang Well, I already brushed your hair. Hey, how did this open? I don't know. Did you open it? No, I didn't. Let's look at the camera. Wait, did I? ang closet kong khar ang khar thatlat chu ama chuan arun in hong rengot maya an mani po chuan mak chu an titlang hle ni a hlom om zonga arun che chu ani chi alawa ma se mani ina thil thlenga tan chuan thil du tak chu ani ho lawani hian che nei hi a hrang ani mel khop mai Jeksui hian an hatho namuna a thil ton thil danglam tak mai hi social media lama chuan arum pho chuak ve a Jeksui hi insan lama school veng tura roi tharania Philippines rama school pakhata chuan Jeksui hian zan lama school veng tur chuan na chu muthar ve a hian hatho namuna hian a ma point thil danglam deuh eng thilimani chu alo thleng zeu zeu to thina chumi wang chuan mitam tak chuan hian na po hi an dil ngam lovani school bungrua chi hrang ta chu an mani chuan an lo tolin an lo inson le thina zan khat hetia duty la hian security monitor atang chuan security alert chu aron ria chulai room chung security monitor atanga an check chu he thil danglam zet mai hi azuk mutani
classroom kong khara hian eng thil nge ti po hret lo thil var lampang hi aron lang theya uluk taka en chuan meichia ni in a hriata chuta rei lawa he thil hi bowin screen ve lampang classroom chunga hian reivak lo chung chu aron lang leya chu po chu rei lawa a bozui le ta ni he school bungrua chi rang te anma ni ya anron che chan kha ani theingem le